ka channel ngai thatu zong te chibai leve kule tuna hian khawvel pumah rilru buai tur chanchin poimo tak lo chok meka Middle East bial atangin India ram thlengin Buaina le Boruak khirhna alo thleng so mek ani tun video hian US le Iran Inkâr Indona Boruak India rama Hmeichhiatna Buaina le Iran khopuya Kangmei chhuak ti le Lawng pui airport ramshal dan chungchang poimo tak karon thrilang chau video hi atop thlengin lo en lela ingai dan te po komena lo dang cheo Khawvel Chanchin Thar chuan Middle East biala Indona Boruak akhirna sa hle a US le Iran Inkâr inbiak antumek niin alanga Sipai le ralthuam chet dan hrang alo chuak mek ani Chanchin hmuh danin US Sipai Lawng lian pakhat beih ni hriat Iran drone chu US chuan an kap thlamia maya hei hian Boruak ati khirh le zual hle a Indona alo chuak theinia ngai tuana anna sata hle chuti rualin Iran Sipai tepon US ul phur long beitum an nei ngala ma se an beihman talo ani hetiang che dan hrang hi khawvel ram tam tak rilru a boi hle India rama po chanchin rap thak tak alo thlenga abong vulai mipat-in Hmeichhiatna manpui a alo mutpui awangin ram chunga Buaina achokna sale he thil thleng hi mipui rilru ati khira Hmeichhiatna Humhalhna le dan na tho na chungchanga sarkar lampo in chak takin ma alania soi ani chuti lai chuan Iran ram chunga khopui pakhata Kangmei na satak alo chuaka in le thil tam tak akang chia ani Kangmei chuachan hi hriat fialo ni ma se Indona Boruak khirh tak nena in lai chin theinia ngai ani chanchin danga chuan lengpui airport ramshal dan chungchang hi mipui rilru alwana sa hle a he chungchang hi mipui tam takin an hredu hle bok ani atlang pui thua chuan tuna khawvel hmun hranga Buaina le Boruak khirhna alo chuak meka ramtin mipui te po ralmu le himna chungchanga an ngai tuana anna sa hle ani he chanchin chungchanga hian ingai dan enge ni komena lauda vela video hi ingai tha ani chuan like le subscribe la Chanchin Thar kanon upload selang kalome